tukin jing chu ril ruin ti thoveng turin nei ka leng choka aviu ponuam em hai kan huang hian ti chuanin thil pakhat ron share chau ka duwa chuanin 2017 na khanin body transformation ni ka start ve ni chu ti chuanin khami tang khanin ka start zela body te po thazo kan han ne ya ti chuanin mitam takin min she ve ni chu tun thleng he min zo thina chumi chuan mi ina min zo tam em pakhatanga chuanin tun hu hian min hu hianin David nga tinge idul te kha kirta ka nga tinge thau ve i thau dan te kha diklo chuti kha ti te min han ti thin ta ni karil ru hi khoi ve em thina tun ma min sia hau kha chuanin or i khatianga jim anga min mel thia te le mi tam tak te soi kha chu om renga tun ma ang kha ka ni talawa kai ma po hi ka inzot ve thina nga tinge ka dang lam tak em nga tinge kha ting ang thil tha tam tak kanuna om ve thina khanga tinge tu na hianin heti ang zon te hi ka ton tak ti te khanin keima po hi ka in zot ve thina ni chu tam tak te po hian min han du sak tu te hian min han shil ve thina chuanin ka ngai to a kanuna hianin dang lam na thang lowin nom sak na ka thang ta thina khami nom sak na ka than khanin karil ru ka tharau ka taksa min te chata a hi zu te ka tiang te hang kan han in vak tun ma ang kha phato loin mi thalo zawk anga khanin ti meila ti hang kan chuak ani meng chu amai ro chu karil ru hi khoi ve thina kha tiang anga i zo na kan don tak thina kha mi tang khanin karil ru te po ka change sa transformation ka start le to ka body in hu chuanin ka improvement te po thavele to tu na po chuanin khami anga khanin hei tu po machine kan nia kan nu na thau hianin khatiang chang kha om ve thina ni ma ni taksa le tharau tan ni lowa he khovel har sat na awangte eizon na awangte le thil tam tak awang khanin ma ni point and call man lo mi tam tak kan mani chu mai ro chu keima pokain hu chho thara chuanin tun ma ka thalak te ka video luyang te kan en let khanin keima video emo keima thalak vek ma han ni sela min inspire tharale em keima poi khatiang mu te kha anuam rol khanin ma son ka ngai ani ti kha kan na hianin min shil shian in ka shia khatiang zo na han don reng te kha ka pe to lova danglam na kan na ka thlang don ani katia tiang han du than na ka siam ta du than thei na pawar ka la nei chung hian du thlang theya ka nun lai hian du thlang theya ka dam ve lai hianin thil tam tak khi hianin in thak danglam hi ka ngai ning ka sia ke ma po he ko ve lai hianin nom sak na te thil tam tak hi du than tur om ve ni du than tur kan nei ni chu mishing kan ni chuanin discipline te po kan thlang theya mi thazok ni te po kan thlang theya mi chezok ni te po kan thlang theya ka sing nun jin kong chawa hianin thil tam tak hi ka experience ve thil tam tak ka zira thil tam tak la zir lo ka neya ka zir zel dona thil thleng theya piang chu a thleng zel dona ka chuanin engpo a thleng khanin mishing kan ni kan nuna khanin du thlan the na puar kan nei ka ti to kha khating ang khanin thil thleng thei a piang chu a thleng zel dona chu ti rol ero chon mishing te hianin engai kan thak dang lam du ti a khanin keima ni zo taila keipo kan nuna khatiang ang zo na tam tak te nating eva dang lam ta ve eva thau ta ve tiang chi te tun mai va phatalo ve tiang chi te thil tam tak kha zo na ka dong ve thina ni chu amai chu khamia khanin kan nuna chokhan in nuna po ninga enge ka thak dang lam thei enge ka ti dang lam thei voinia hianin khating kha ke mani khanin zo taila ti chonin kha khanin nakin le zel kan na tur khan min pui thei dona chu mai ba ka kan nuna hian thil tam tak experience kan nei ve thil tha te po kan experience thil thalo te po kan experience chu ti rol ero chonin khami kan experience thil tam tak khanin sing nun hi min zir tira he khovela hianin cheng ringot turani lawa mi sing te kan dam chan nia ka sia chu thil kan experience in ka sia thil tam tak te po kan experience veng kan nuna khamia khanin lesson zir tur om thina ni chu thil tha kan experience ani pon lesson zir tur oma thil thalo kan experience ani pon lesson zir tur oma khamia khanin keima nia khanin lesson kan han zir khan mi puitling zo ka te mi tha zo ka te kan chuak theya khatiang zong lesson singnun lesson kan ti har san te thil tam tak omang khatiang singnun ina lesson min zir tir thina hi kan zir thiam lo ani chuanin
ma son te hi har em akan nu na hianin har sat na te lo cham na te I le business ate pon yang I kan hring nun kong engki manga hianin thil tam tak kan tong thina khatiang khanin kan nu na han lesson min zir tira mi thazo ka te kan chhuat thei pha thina ni kha lo cham ma sak lo chuanin lo tlin na hlu zia kan hre thiam lowa o chan ma sa lo chuanin hi kan thil nei hlut na chang te kan hre thin lo ni kha tu po hianin chan thei din huna kan om hianin kan rin na hi fia in a om thin ti kha nia ni e adik khop maya kan rin na hi fia in mishing hi chu o lo in siam thatur chung khodura ngai ti te ka oma thu finga thil tam tak hi kan experience ve ngai ni hring nu na hianin khanin dam chan min pe ya thil thazok injir theinan emo kan nun chiat nan emo khanin mishing te min thlak danglam thin ani engpo ti ila kan du thlan na ni a thil tha kan thlang theya thil thalo kan thlang thei poka chumia tak chuanin thil Pawimawh em kanuna ke experience tam beranga pho chuanin enge mishing te hianin kan reaction khatiang fak na thalo te fak na tha te kha kan tonga tupon fak na chu nuam kan ti ni amai ro chu keima nei khan khatiang thil tha emo thil thalo emo kan experience khanin kai mani kan in zo ngai em pakhatanga chun le kan shet em ngai anga chuanin khoi ko nga nge kan kal engang du thlan na nge kan siama khoi jin kong nge he khovel kan hring nun hitian voi kha che kan dam dona voi kha che chance kan neya kan thil ti du zong ve te po ti theina hun chance voi kha che kan neya khamia khanin eng du thlan na nge kan siama eng kong nge kan zo don ti khanin kan malam hun tam tak khalo hrilan ni chu kai po vo in din hun ka thlen theina chan chu ka hun kal to a ka du thlan na te ka hun kal to ka experience te khan lesson music tira khami khanin danglam na min pe a kan hun kal to chon tu pon sei ro se hun kal to kan kir thei lo chu ti rol ero chuanin kan hun lo lom tur zo ka khanin enge kan thak danglam thei ti kha ke mani zo tila ti chon tu thlan na dik kha siam thak don ne